chi bai ule boin chu Hmarchapui Pickle kan ron siam dona Hmarchapui hi a thak vak lo chi kha nia ka siam tur hi gram zahni ania heti hianin Hmarchapui hi darkar nga amoni khat kan rem chan da na zer khanin kan pho don ani Hmarchapui hi ka pho vuaya Hmarcha hianin masala kan thun dona chumi tur chuan kan lo siam phot don ani hei Hmarcha chu hei azoi vek to ati hianin anun hi ti hian kan payanga anun kha ka paya chuanin ti hian a chunga mi hi kan phor chuak don ani heti hianin anh zom na lai te ko kan zai chat venga hetia kan tho vai lo chan Hmarcha hi aram ve lu tuka a ke du thina hetiang lo po hianin du chuanin Hmarcha hi ti hianin kan zai thleranga amu khu kan phor chuak le don ani tiang hianin chu tiang thawin tikhon ka zuk kher kota du dan khanin a siam thei ani hetia Hmarcha Pickle kan siam don hian Hmarcha hi a risel tha hi man tur ania a troi deuh le a mel hem deuh kha chu man lo thei hi a tha a ti hianin hei amu hi kan lo phor chuak zo vek to a hei ka masala man tur te nia dhania chi antram chi fennel seed puron sen chi le methi heng te hi ti hian ka kang hui vek to hei hi ka her don ani kan pickle tel tur hi tel tak ka mang dona tel tak hi ml zathum ka chuang phot don ani ti hianin kan chuang hui ve don ani kan tel chuan po hei lo hui ve to hei hi ka da sim heta hianin hing ka tel don ani so ni chuanin thing Hmarcha tablespoon khat adu lo tan chuan tel lo mei tur ania chuan hei gas ka off ati hian kan lo da dai don ani masala te kha kan lo her zo to a hei kan lo chaw pol phot don ani Hmarcha amu kan phor chhuak khania ta hai kan tel le anga chuanin heta hianin chili powder jeera powder ai eng le chi hei kan tel le don ani chuan puron sen chi kan mui kha kan tel le a chuan hemi chawpawlh nan hianin tel hi masala chawpawlh na tur kha ka zuk lei ve ni tela hianin thing Hmarcha le hing kha kan tela chuanin hemi a hianin vinegar ml som nga ka tel boka ti hian a masala hi kan lo thun to don ani Hmarcha a hian hemi masala kan siam hi a hu lutuk tur ani lo hian fian hnung lam hian kan nem lut mai a top khleng hian lai khleng hianin kan thun lut don ani
te asir zonga kan zai ka khau kho chu hi poi kan no ve don ani te hianin muk dewin te hian hianin fian hnung lam hianin te hian kan zuk nen muk ve anga top thleng khwanin kan thun don ani hemi a masala kan siam hi marcha kan thun ma hianin al dan te athak dan kan du dan ang khanin kan siam mai don ani ti hianin masala pawh kan lo thun zo vek to a masala kha abang hnem vak lawa he kara kan tel don ani tuma kan thun anga air tight ker hi angai lawa hemi air tight na hi kala chuak don ani chuanin hei kan tel chuan lum khania a dai to a tela kan zuk chi ati hianin che rei kha angai lawa ta hian a masala bang tlem kha ka tel le don ani a du lo tan chuan tel lo mai tur ania ti hian kan tel chuan hmui sa kha ka leya heti anga pickle han siam hi chuanin kumhni khat hi chu a thange nge ani ama ro chu soi to ang khanin tel te hianin a chim tha tur ania hmarchapui phei hi chu a rei tul tula ama hi ti hianin a ron hnipa a tui tul tul mai ani nisa ni thum vel kan phawanga chumi hnu chuan ei thei to dona fridge khan da khera ngai lawa chuan ti khanin in chung a rem na na khan kan da mai don ani rei tak kan da don te ni chuan kan pho ve le zo thin anga thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania thil siam te min lo thlir saka wangin ka lo me chibai ule voin chu hmarchate pickle kan ron siam dona hmarcha le purun var chuan hei so thing kan lo her phot don ani so thing hi tlem hi ka tel ve dona so thing le purun var hi ka her pol don ani purun var le hmarcha pawh kan lo her zo to a badam le chhochi hi kan lo kang hmui photang ta hian chhochi kan lo kang phot don ani kan chhochi pawh hi lo hmui to kan suan to don ani hemi a tho hian badam hi kan kang hmui ve don ani badam kan pot tok to a lo off to don ani kan badam kan pawh kha hei tian a kor kan ti fai hi kan lo her don ani chiplu tukin kan her lawang badam pawh kha hei kan lo her zo to a kan her chip lutuk lo ani hian therbel ka chuanga ta hian tel ka lei don ani tel hi du duang kha man the ani
mani nei rem chan ang kha man thei vek ani tam ve deuh kha kan leya avong thatu tur ani telawangin heta hianin tejpatta pahnih longpar thingmarcha atirim tui tur ata han ka zutlak ve ani chuanin prawn sen hi khat ka zutlaka hi ka zuk phor chuak to don ani prawn sen ti vel hi atel tirim tu tura ta na ka tel khania ti hian hemi tel sa hianin prawn var hi ka zuk thlak to don ani kan kang sen thap lawanga kan kang hin ve deuh mai don ani prawn var po he lo min ve deuh to ta hian hmarcha hi ka zuk thlak to don ani hetianga han siam hi tui em a ni sa phote kha ngai ve lo ti hianin kan siam zo kan kang zo a ngal top thei mai ani ti hianin kan hmarcha kan po hi medium khanin anei kha kan da ani heta hianin chini hi thir fian te khat ka zuk tel don ani chini chuan chicken powder hi thir fian zong chuan ka te lo packet chan ve ka tela ring te hi aron tui to lo tuwa chini kan han tel na chan te chu pompai nom nan ania thir fian te khat lek kha ka tela kha khani ati thlum don lo a thlum te kha in lo hlawange chini hi adu lo tan chuan tel lo mai tur ania chicken powder aya khan ajino te po kha atel thei ani heta hian chi le tho chi kan hui kha kan tela chuan badam kan hui kan rot som le kha a kan tel le ni relo te badam le cho chi hi ti hianin kan han cho por venga hmarcha hi kan kang ro don lawa hei te la ron chwa to kan kang rei vak to don lo ani hetianga han siam hianin tharuk te hi chu a thazan theya te le ro hi chu a tlem hianin zuk lei bel ve ngai thin ani khan kan lo off to ang kan pickle siam hi ti hianin kan da dayanga bura kan thun don ani airtight bura hian da theila du thu samania kan pickle siam po hei alo dai to a hi hine kan pickle siam kham hmarcha pickle ti hian a chung thleng hian a mom hlap me a tui lu toka ti hianin rei taka da thei ani kan so don hianin fian fai te fian hul te khanin lak chwa ram ram tumila ti chuanin pickle hi chu a chelo ani
Thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia chi bai ule sap Hmarcha Pickle ka siam do na ka silfaya ka da hul ve ka ti hian ka chana pickle kan siam tur hi marcha a thapa ngai chau kha kan hmanga du tiat khan chan mei tur ania lian lu tukin ka kat lawa pickle masala tur hi ka siam chop do na fennel seed fian khat an tam chi fian ni dhania fian khat methi fian te chan ve kan kang huyang me hi amidia ma kata a minute ni vel kan kangang a mui chua thleng kan kangang ut si lowin kan da dayanga kan herang tel tak kam hang do na no khat tel pa ngai pokha man thei thawa kan chuang hui photang tel hi angai tam ve pickle hi chuan tel po sa tha to a hi a mui tha to a gas ka off a hi kan da dai dewang pickle masala tur hi ro deuh hlekin ka hera pickle masala kan siam chop kha kalonji fian te khat chi Kashmiri red chili powder fian khat arong atimoya fian te chan ve vel hing ka tela pickle hi atirim tu ya hei hianin tel hi alasa a tel sa hian ati mui le zwal dona asa han te khan sa over ani lawa thadewin kan chaw polang ai eng fian te chan ve purun war hi gram somnga ka mang tel dona ka chan sin ve dewa purun war hi ka kang lem lawa a helin ka tela marcha hi gram za ania a in me lu to ka purun war le sap Hmarcha Pickle hi thadewin kan chaw polang a bol hlo kai rwal thei tur ang berin a du tan ajino te atel theya tel hi adai vek to a bur fai hul tha a kan thunang kan hriat reng tur pakhat chu kan phor chwa donin fian fai fian hul kha ka kan mangang ani tur ang taka pickle hi kan enkol te ni chuanin a chemei mei bik lawa kan thun photanga tel hi chu kan mamo dana zerin kan leyang vinegar ka tel lawa chu wangin tel hi ka mang hnem deuh hlek dona rim hi atui lutuk kan thun pa hian kan nem muk ve zelang Hmarchapui tai te Hmarchate te khatiang te kha siam thei veka achim tok tel kan leyanga ti chuan ni sa ni thum kan phowang tel hi adai vek to a adu tan he ti po hian ei thei to thawani tel hianin achim thatur ania thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don nia ka channel min clear saka wangin kalome chibai ule
Hmarchate ka dona ka silfai sa ania hmarcha hi kan ti hul vekang puan te pon a hruk hul theia nia te po pho hul thei thawani a bol hlo ka man tel turte purun var den som so thing den som purun sen an chamchi a bol hlo hi chu hmarcha ne na in mil tok kan ti ang kha kan telanga mei hi asanga ka da a kan chok voi ve solang kan nem hi chuanin a ei ngal thei me a kan chin patang a puak per ve du thina hmarcha hi chu a khat moi tokin kan chok ve le thinang chuan rei angai lawa minute ni don bor vel chu ka chuang ve to a mei ko ofa kemin aron dum ve deuh thet thet to he hmarcha hi chuan min tur ani lawa kan chuang nem ve a kan da dai photang tel tak ka mang dona apa ngai te po kha man thei veka kan mamo dana zirin kan tel belanga mi hi asang bera ka da a tel hi kan chuang hui photang tel po hui to he a khuvut fut me a mei ko ofa ka da dai deuh hlekang asalut tuk kha azia deuh to a mei hi alai hola ka da a an chamchi aron pok ve phek phek anga an chamchi hi chin lo chuanin a per du lu tuka chu a pok ve phek phek to a po lo hi chuan a hmui na hi a chuak lawa purun sen purun sen hi kan kang min vekang mei hniam te a kan kang anga mei hniam a kan hi chuan a hmui na te hi a chuak thabi ka purun sen po min tha to a purun sen zong hi ka phor chuak dona a du tan chuan a tel thei thawa hmarcha khan so thing den som mei kha hniam ma kala da renga purun var den som minute chan ve vel ti hian ka chuang ve dona a helte po khan a tel theia mei hniam ma minute chan ve bor vel ka chuang to a mei ko ofa kan da dai photang kan tel chuan hmui po a dai vek to a hmarcha chi
a hang kan du te ni chuan a jino te pawh kha tel thei thawa bur fai bur thiang hlima ka thun dawna a hul tha tur ania kan thun na tur bur hi hmarcha pa ngai ang tho kha ania kan hriat tur ero chu kan phor chha dawnin fian fai fian hul kha kan hmang thin anga kan thun hma hian a al dan te kha kan du danin kan siam photang tel hi kan du ai a tlem deuh te ni chuan tel chuan hmui kha kan telanga pickle siam dan hi chu a hrang hrang hi om ve a du dan dan hianin tui kan ti ang zawng khanin a siam rem vek thei ani tel hi a tlem deuh hleka ka lei bel le dawna tel chuan hmui tlem ka lei le a kan hriat theuh angin pickle te hi chu telin a chim hi chuanin a che thei tawh lowa ti hianin fridge a pawh dah ngai lowa ni sa pho pawh ngai lowa a ei ngal thei ani telin a chim tha a thain ti zawng te ni chuanin lo siam ve dawn nia ka channel min thlir saka wangin ka lo me